Tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chawei ka bawk a che u. Lal Isua khawvela a awm lai khan tehkhin thu a hman chhan kha a zirtirte hnenah a hrilh a, khami thu tawi tein sharing ka lo nei ve duh a. Mathaia bung 13 chang 11 ah chuan, Tin ani chuan a chhang a, an hnenah vanram thuruk chu nangni hriat zawng phal a ni a, anni hriat erawh chu phal a ni lo. Helai thu tawi te hi ka lo sawi lawk ang a, ka rilruah heti hian a lo awm a, Lal Isua'n anni hriat zawng phal a ni lo a tia a phal si loh chuan tinge tehkhin thu hmang tein chanchin tha te a hrel a hril leh an hriat a phal si loh chuan tih te hi ka rilruah a lo awm a nih chu. Mahse Thlarau Thianghlimin min hriat fiah tir a, ka hriat chhuah tak chu aah Lal Isua hnung zuitu te kha chu an zawng zawngin Lal Isua Krista kha an zui a, an neih te, an neih thil te kalsanin, an hna pawimawh te kalsanin, an chhungkua te kalsanin, an rilru, an taksa, an thinlung zawng zawngin Lal Isua kha an thlang a, an zui a ni. Chutianga amah zuitute chu Lal Isua khan vanram thuruk chu a hrilh thin a nih chu. Mahse khawvel mite khang mipuite kha chuanin Lal Isua Krista kha a zawng zawngin an zui ve lo. Dam an duh vang te, an natna te lak kian sak tur te, an harsatna lak kian sak tur tein an zui thin a, a thute an ngaithla thin a ni. An ngaithla a, an bengin a hria a, mahse an ngaithla liam puat a. An mitin a hmu a, mahse an hmu liam puat a, an thinlungah an khawl khawm lo va, an thinlungin an pawm chuang lo. Chuvang chuan an thinlung te a chaw lawlh a, anmahniah chuan danglamna a thlen ve lo va ni. A chhan chu khang thu tha tak tak te, vanram thuruk te kha Lal Isua'n hrilh mah sela, anmahni nunah danglamna te a thlen phah ve lo, an nun a khawih danglam pha ve lo avang khanin Lal Isua'n tehkhin thuin a hrilh a, anni chuan an hrethiam ve lo a ni. Hei hi ka rilrua lo lang lo lang chu tun kan hun ah hianin Thlarau Thianghlim hun a ni tawh a, Lal Isua Krista hun lai kha chuan Thlarau Thianghlim kha amah kha a ni tawp mai a, a takin a hring a hranin an bulah a zirtirte bulah khan a awm a. A zirtirten a thusawi an hriatthiam loh apiang te kha Lal Isua'n a hrilhfiah leh thin a ni. Chutiang bawkin keini hunah chuanin Lal Isua kha a hrin a hranin kan bulah a awm theih tawh lo vangin khawvelah khawvel a chhuahsan dawn khan Thlarau Thianghlim engtik lai mah a min kalsan ve ngai tawh lo tur Thlarau Thianghlim khawvel a chhuahsan tawh hnuah khan kan bulah hian min pe a. Chumi Thlarau Thianghlim a zarah chuan Lalpa a zawng zawng a zuitute chauhin, a zirtirte tak tak te chauhin a thu tak maw hei Bible chang te kan han chhiar a, ih Lalpa zirtirtu tak tak te chuanin a thu kan chhiar te hianin ih kan hriat tawh pawh ni se a thu takin min pawl thar a, vanram thuruk te chu min hriat tir a, kan nun a ti a ti danglam a, kan sual te min sim tir a, kan nunah khanin hna a langin a rawn thawk a ni. Tichuanin, ih chung thu tak, chung vanram thuruk kan hriat te chu kan lawm em em a, mite pawn hre ve se tih te kan lo duh a, midangte hnenah chanchin tha te kan lo hrilh phah thin a ni. Chu chu Lal Isua hnung zuitute tak tak chauhina an chan theih a ni a, Thlarau Thianghlim awmpuina, Thlarau Thianghlim eh pawl tharna tiang te maw Lal Isua hnung zuitu tak tak a zawng zawng a zuitute chauhin an nei thin a ni. Vawiinah hianin ih Thlarau Thianghlim i nei em? Thlarau Thianghlim in a pawl thar che em tih i hriat duh leh i hriat duh chuanin nangmah kha lo inchhin la, i ro tawh hle nih chuan a thu i chhiar te, i hmuh te, i hriat te hianin a khawih pha tawh lovang che. I nun a ti danglam pha tawh lovang. I chhiar liam puat anga, i en liam puat anga a ral mai ang. A chhan chu an thinlung a chawlawl tawh avangin a tih te zingah hian i lo tel tawh em tih hi nangmah leh nangmah kha lo in en la, lo in en fiah la, Thlarau Thianghlim hi ka lakah hian a lo ti hle tawh ang le tih te kha kan in en fiah kha a pawimawh em em a ni. Tichuan, a chang 12 naah khan tu pawh a nei apiang an pek belh chhah ang a, an nei theuh ang. Nimahsela, tu pawh a nei lo apiang chu an neih chhun pawh an laksak ang a tih lai te hi a pawimawh em em a. Aaa keimahah hianin kan ka lo sawi ang a, keipawh thu ka sawi loh rei te hian ih ka han sawi leh dawn thin te hianin ka dang hi awk vek a, engmah hi ka sawi thiam tawh ngai lo a ni. Lalpan ih. Talent min pe theuh a, kan pian thar tawh hnu hian amah nena amah a zawng zawng a zui tura kan inpek hnu hian maw a zirtir te kan nih hnu hian ti kher teh ang, a zirtir te kan nih hnu hian Lalpan tih tur talent min pe theuh a ni. Chu chu kan tih lova, kan tih pun lova, kan tih nun loh chuan kan neih chhun pawh kha laksakin kan awm thei a ni. Keimah ang bawk khan thu thu ka sawi tam loh chuan ka talent te ka lo tih pun loh chuan ih Engti khawp pawn mahni ih thahnem hneihna in han sawi tum leh ang mah ila, tinungtu thlarau thianghlim ka neih ka neih si loh chuan maw, ka talent te ka tih pun si loh chuan engmah keimah chuan ka ti leh thei tawh lo ang. Ka neih chhun pawh laksakin ka awm thei a ni. Hei zaithiam te pawh hi an zai loh rei chuan an aw te ih hei ah duh angin ih a mawi thei tawh lo mahse zai zai reng maw nitin a zai reng leh zai ngai miah lo te chu a inthlau lutuk hi khatiang ang bawk khan a ni. Pathian thu pawh hi hei kan talent te kan tih pun a, nitin a kan in siam thar a kan in tih chak zel chuanin min pek belh chhah zel ang a, ih sawi tur te min pek belh chhah zel ang a, kan talent te Lalpan min tih pun sak zel tur a ni tih kha a pawimawh em em a ka lo sawi tel bawk a. Aaa. Sei tur hi a tam lutuk a, mahse hun ka neih tlem em avangin ih Lalpan rem a tih leh hunah a dangte pawh kan sawi leh turah ngai ila, kan thusawi te Lalpan kan zavai tan mal min siamsak rawh se. Amen.